kaming chu la rempui ni a ka te tanga reporter ni tum em hi kani a ka pa hi ka pian ma in athito a kanu nen kan khosame kani kumsom ni pangalai kalo ni ve to a kanu hian pasal min nei tir tum em boka keila hian kaladu silo RTO Times of Mizoram Company pakata intran katimeka chuta ka training na huna chuan ngai zong po ka charve a ahming chu richa ta ni ahnetin athok to bika ma se ke ai chuan ala upalu tuk bik lo richa ta hi crime reporter ani a engkima kan na tho na te po min puina sa hle thin kan putalaka ming that chu kan nin chu tlang ani ber mai thei top kan chu hloma ke point ahneta min la ve thei na turin thei top ka chu ve thin thanga ve liam ta khan hun pakhat one way road tura kong an siam mek one way chawa kal theina tura kong lai taka lung anda phei to na huna chuan accident awangin visual te le afanu kumngami anjali te chu an boral hlo maya achan chu khalung anda thlar kha mithen khatin traffic azam line man mo awangin an lir theileng tok turvelin anda son thina anda felle thin silawa chu wangin accident chu athlengta ni in mipuite chuan an ngaiani ngaidan ka neita a chulai mun zirchiang turle ka intran ti mek na hian promotion ka mu phathei pha takin ti in chulai muna chuan engthil chi nge thleng ti hretumin research ka beita a visual taitenu fa kha an accident hun lai kha zanre lai takani wangin an accident lai takha tuman an mulova ma se achan bernia an ngai chu kong lai taka lung an rem tlar an da sona wangle an da son nuwa an rem thatle thin lo wanga accident thlengta maya an ngai ani helai mun hi aveng ming tak chu ta lang lovila a ming lamatan SBI bank opposite flyover timaila a thome he flyover hian ni tam tak chuan accident thlen nu thleng po in utran siam chopin lung chu an la sona traffic jam na sul tuk tur pumpel nan lung chu an la da son fo maya chu wangin chung utran in siam chop thin te chu tu tangi an ni ti le an ma ni hriat chena interview nei pui ka du ta a hriat thei dan tur tam tak ka ngai tu shap nu chuan ti dan ka hrita a min pui thei tu tur ka hmuta he flyover bula kong sira hian kuddo tang theilo pakhat hi ariak thina chu kuddo chu apuina ka dil taringot mai ni chu kuddo tang theilo bula chuan helai flyover vela mania utran in siam chopa piang te chu an motor number lo chin chia zel turin ka hrila notebook le pen ka pe a chuta chuan an motor number chu lo ziak thla thin turin ka hril ta ani hun engemaw chen chu kuddo pa chuan utran in siam chopa piang motor number chu milo chin chia sak ta thina ni tin cheng za zel ka hlo ti thin bokani mi engzat nge a chin chia to chu shelo maila mi engemaw zat number chu kan chin chia to a anu hung ber number chu MZ01E1450 ani chu number chu ka chui chenga richa ta pui nam hangin a hming le address ka hre theita a hming chu lorem siamania kulikona chengani hun ka nei lo thin em awang le ka boi thin em awangin midang motor number le an address po chu ka hrekim vek theilova interview po tuma kala nei pui hman lo ma se ka hriat ang te chu ka notebook a ka chin chia vek zelani ama sabera tan ti in lorem siama chu interview nei pui ma sakber ka tumta a an ina kaltumin kolikon lam chu ka panta a hemni hi ka day off ni ania an in nia ga hriat chu ka thlenga ma se alo in ka tlat mai darkar khat set ka ha nu chuan tuma an local silova ti chuan ka hole taringota chumi jan chuan ka bial pa le ka senior ka thopui richatanen chuan vanapa hola movie kan ena kan hlimdun hle kan en zo nu chuan abaikin min thla hoa ti chuan kan in bul thleng chu min thla a kan in thla liam le hnuwa kan in kalut tur chi chu police motor hi kan in zona aron dinga a chunga tang chuan papakhat mel chelem lo fit nga le inchis ko vela sang ngawlu tuklo ma se face mel zathi police uniform ha in aron chuka
anunga constable mai chepani anron chuk tel ve bok chupa chu alo kang hnaya kapi laran pui iniem aron tia ke chuan oni e kapu kalo tia chupa chuan ASP larin omakania khongain station lama minron zui turin ka du cheni ati tamaya ka shathiam lo kheramai enga kati suala engwangin police station a chun karon kalang ti in ka hanzota ASP chuan tumeron thla tu chikha ti in min zota ke chuan ka thian pa ni kha ka thopui ti in ka changa ASP chuan thian pa nge bialpa a han ti le do khera ka ngai dan ani vaklo ka shil khar lawang che thilom sia hi engma ka shelo in hriswala ni ang min hayan nge yang ka tia ASP chuan a phone aron phora number pakhat hi min hmu'a kan hriswalo che hei hi I number ani lom ni atia number chu ka han ena ka number nge yani ASP chuan kapi khongain min zui mai ro atia mecha constable de chuan min ron vuana motora min lu tira station lam chu kan panta a station kan thleng chu an DIG chuan mecha pakhat lo thut puin thu alo zot fi meka chu meichia chu atrap zoi le ngal chu meichia chuan taya khan alo ho a amut afulo em a ka biak po in aru tok te hian min changa ka thu sei chu angai poimo mi alovani alo tia DIG chuan in how ti na emni alo tia chunu chuan in how ponilo ina hian ka topa na tho ka ni velova ama hian min chom topani sommo kapu na nei ve ka dila dilna ka thelut ve mai don immunity in ti pui ka tuma ma se trulo atitlat boxia atilea DIG chuan engnange dile tum alo tilea chunu chuan na po chu enge kalangai tu alo na dil ve shim ka duwa engpo ni se in lama oreng kaning ve a ma se athinrim em ringota atia chutilai chuan constable ASP ring omate chuan min hruai phaya ASP chuan sir hiren pui chunia antia DIG chuan chunu bula chuan henu hi hriam ti in min han koka chunu chuan min han ena tunge ini ahan tirngota ka hrathiam lo tak zet kapu tunge henu hi chuan ta hian engwange ka ti in ka han zota DIG chuan chunu chu enin kapi ipasal hian ngai zong anei o mi hriam ti in ahan zot le a chunu chuan enge omzia ngai zong a anei ka hrelo atia DIG chuan voina ipasal thi hun lai vel khan henu hi in inaron kalani ati tamaya chunu chu chuak em hian atap ta hom maya omzia chu ka pasal chu henu nen hian anin ngai zong ti nan ni mo atia atap vaka ka thin arum lutuk chu ka ngoi renga tunge ani ka hringai silo DIG chuan ole rapsu kapi I ho thei to atia an hruai chuak ta a kero room pakhata min hruaya achunga chuan police officer pakhat ngau lampang mel thatak le fituk vel sang mitmeng pora mai hilo oma chu police chuan ASP bula chuan rin om henu hi tunge atia rin oma chuan larun siama thi hunlai vela an inavakal khania DIG nen thu kanjot fi don ani hi ti in alo changa chupa chuan ani chu ti in file pakhat chu ala a chua atum che ti chu DIG alo luta DIG chuan chupa bula chuan Nathan khoi kaldon an tia chu police min chu an soi fortune Nathan nge khani ti ka shita Nathan chuan sir hey file ka boy pui ho kha lo pek che ka tuma an tia DIG chuan nakina ni mai lo thu ve photte an tia an mazona chuan min thutira DIG le ASP le Nathan ate chu ka ma tak chuan an thua DIG chuan laram siam kha engwanga that nge ini ahan tirngota ke chuan enga ka thatlo tunge laram siam chu ka ti hu maya DIG chuan that silo engwangin nge von khan an inai vakal laram siam hi ni china nu pakhat ilo lu laya kan lo biak mek pasal khani von chanu khan anin chunga tangin atla a khati hunlai khan nang hi an inai kalti kan hria atia kamang ang hle mai
DIG bula chuan ka thatlo athi ti po ka shelo an ina chuan ka kal ngeya ma se an in alo in kaltoya abak engma ka shelo ka tia DIG chuan vin cha thian ani le tunge tu thatu chu atia ke chuan ka shelo ka pu ka tia DIG chuan ani chuan tunge hriang do se su kan hre chuak tho thawang che atia ke chuan ka shelo tak tak ama hi amain kala mungai lo shrim shrim ka tia DIG chuan ani le an ina khan engwangin ngei kal atile a ke chuan sar ka article zia mek chungsanga interview nei pui ka du'a chuwang chuan ania ka vakal ka tia DIG chuan eng article nge he thina nen hian enge inzomna nei atia ke chuan sar RTO Times of Mizoram Company intran ka timeka chumetana ka article zia chuan SBI opposite flyover matam takin one way atlan thei tura construction an nei mek na konglai taka lung an da thlar thin so lasonin utran anin siam chapa an kual tamai thina lung an da son te chu an da thale ngai si lova lelam atlan te tan a hlo om thei em ema chu wangin chutia utran lo siam thin te chu an number ka chin chia zela chumi ta jinga chuan larem siam hi atel ve a chu jong choni ka hriat ka hantia DIG chuan chutiang thil oi omlo lutuk kan ngai hla peilo thudik soiro alati ta de deva ke chuan ka ti tak takalom ka pu suba ka midang ngai tu mi lo le thil dik ani lo ti sharang chunga utran mania traffic police te mulo laya lo in siam chup te chu thil dik ani donem ni ka tia DIG chuan chutia utran an lo in siam chup thina wang chuan I that tamai ti na mi atile a ke chuan mang ang zathian ka thatlo an ina ka kal khan an in khalo in kal ka ti chu ti in ka chang le a DIG chuan ni le utran siam thin te chu an motor number eng tin nge ilo chin chia thlap thlap thei atile a ke chuan abula khan kuddo pakhat a oma chupa ne na chuan min hril thin turin ka tia ni tin chengza ka peji abok ka tia ti chuan an vai chuan an thawa min chhuah san ta veka Nathanale DIG thar DGP pusang le na boran nu thlathum vela Nathana test station aron thok tharle ASP rin omate chu office atang chuan an chuaka DIG chuan rin om larum siamate in bula phaikhok tora khan pon kongkabula CCTV anda a larum siamate in po akovar theya chumi footage chu lova check chiang che atia Nathana lam chuan hoile a Nathan nang oro chuan lo boi pui chun zomla ka chungten minran call sector sia ka va honge atia Nathan chuan va horo ka lo boi puyang atia DIG chuan e chuan rempiso thildang kan hriat ber ma chuan riman homa lo om tirang che atia Nathan chuan tinge riman homa kher hotir mila alo tia DIG chuan he case lian tham takani chuwang chuan rinhel ber chu rempui hi nia ka thu soyang chuan ti mairo atia Nathan chuan olesar alo tia ponan chuka DIG chuan Nathan rempui thil soikha engei ngai dan an tilea Nathan chuan ka shelo thudik asoi ani ka ringma zok achan chu lalram siama thi hun om ang kan chut kha dar khat velani a chumi hnu ta rempui kha kalve chau khania mase ka shelo le atia DIG chuan kanin mule donia ka kalange ti in a ho santa a Minister nu vela chuan Nathana chu aron lut le a constable mai chebula chuan ente riman home lam lova phone la mai che pakhat kan ron da bel don ti va hrilang che atia ke chuan lau thong takhian nilo sar engwangin nge riman home a chuan min dain tuma min hoti ro engma hriat ka nei lo ti in trap chungin ka nge na Nathana chu kabula ron thua ente rempui he case kan chin fel photangai ni nangma hi rin hel ber ini boxia chuwang chuan kan kaltir mai thailo cheni atia ke chuan sar laram siam kher nei lo po hi midang po an address ka nei trawalom kha kut do khan ni tin block lo da sona piang kha chu an number min lo zia thlak sak zela hey mi somlai number chu ka ziak thla lom ti pha in ka chin chian notebook chu ka pe a
nei thana chuan han en fanga larem siam hma hian midang interview to em atia ke chuan ai sir larem siam kha ama saberatan interview ka tumani katia nei thana chuan larem siam ming izi hma hian midang an omnual boka tinge larem siam kher ama izi hi lalming moya tinia tinge he pa hi interview ma saklo tia minzo chuan ke chuan katum renga ma se kamini khan kanu kain entir puya kaman talwani katia dot ka soibok heklo nei thana chuan ani le chu ku do pa bula chuan min hruai thaingem ti in min zot le a ke chuan o theilu tu ke kalo tia nei thana chu chuaka ming ka ziana notebook chu ala boka ti chuan min ron ko chuaka rempui SP rin omanen hian chu ku do pa omna chuan vakal ula heta in lo hruayang atia ti chuan constable dang te bula chuan nei thana bok chuan NTU he notebook a motor number ho hi amal te in an address lo chui chuak vek bokang cho ati boka SP rin omanen chuan kan chuaka ruwa asur buan buana athim em bok ko do pa chu kan va mu a station lama kan hruai phei ve ta a nei thana chuan ko do pa chu a en vunga rinom investigation room a va hruai ro atia ke ero nei thana office a ka om thung constable pakhat alo luta nei thana bula chuan sir an address te chu kan jong chuak vek to e aron tia min chu santa a minisum ni don lai mai ka thut nu chuan chu ko do pa min pui tu nge mai chu natwara a aw vak ri kan hrita a nei thana chu thinrim hmel tak khian aron luta kalo dinga sir tinge ku do pa kha invoem ni kalo tia nei thana chuan vin za thian thuro atia ka hlau kher mai room takhian min mela engtin nge motor number atang ringot khan address nei thai atia ke chuan lau tak chung chuan I ka thian pa RTO a thoven min pui thina chu jong chu ni mai ka hriat chu kalo tia nei thana chuan thinrim takhian heng notebook a number izi ho hi heng motor nei tu te jong hi an thi vek to hriam ati tamaya ka phuchiam khermai launa hlirin ka khada engma thilom zia ka hreto big lo lau thong takhian engma ka hrebik lo engma ka tilo ti in ka trap zoi zoya nei thana chuan ani le an hming zona de ti da hi enge om zia atile a ki chuan trap chungin khamini ka chu khang lir thei nei tu te khan khamilung an da sona utran anin siam chop thin ani zel khani e katile a nei thana chu angoi wanga chiti lai chuan ASP rin omalo luta sar atong thelo so ku do pa so ma se ai te ka chaka hemi paper hi ka hmuni atia nei thana chuan paper chu han ena MZ01D 18670 hilowin ziaka nei thana chuan paper chu do kana ta a ka notebook chu a en le a thinrim hmel khermai chuta min ron en le a vin za thian he hming ji ho te hi anma ni hming zona date izi nia che hian amal te ten an thizal sin chupo ma nia in tilum vek ani le ngal atile tamaya nei thana chuan paper chu bin mu pa in he kuddo thilzi hi enge omzia atia ke chuan trap chungin sar mi tuinamo flyover a chuan block alo da son lenga chumi number chu alo ziak thale ani nge yang katia nei thana chuan ani le heta hian date aziak lova engti khuna zia nge niang he paper ami hi ti in min zot le a ke chuan trap chungin vo in ti ringotin kalo changa nei thana chu man mo takina chuka avei vuta constable hotel a junior tangte su ti tur a hrel chiam hloma chuta alo lut le a milo zero atia constable pakhat nen motora chuan kanin zuilut ta hloma in lian tak ma hi kan thlenga motor chu atidinga kan chuaka constable bula chuan floor number eng za nange ni kha atia constable chuan third floor atia third floor a chuan kan han chawa kongka lo omma sabar chu nei thana chuan han kika putar pakhat hian alo honga enge intu alo tia nei thana chuan pu chuanga te in ani em vanla chuanga ti in azota chu putar chuan ni e apa kania ati lai chuan nunglam tang chuan pu chuanga chuan tu tangya kapa aron tia
chuanga chu lo kalphaya nau te mu theilo tu tonge tu nang huna awa hun lo ve mutui lai laya ingen dua aron tingal khur khura nei thana chuan puwan lal chungai ni tro atia chuanga chuan oni enge indua minman do namni enge kati sual atingal bor bora zurim alanam em le ngala nei thana chuan MZ01D 1867 hi imotor number ani ti na zot le a chuanga chuan ni ka bike number nge ni enge indu minman intum ni arrest warrant in name ni atile ngal ponga nei thana chuan chuanga chu anam son lopa in chunga chuan aluta chunga chuan engei ti ron engei lu ngota hey lo let vatte ka phalnai laim ni ativin khur khura nei thana chu minute khat vel avei kuala alo chuak le a chuanga chu han ena min ko pa in hemu hi hria em a han tia chuanga chuan min lo ena hrengai lo tumea mel thaphian le ngal alati zui nei thana chuan min ron en le a rampui ani hi rampui hepai hrengaim atile a ke chuan hrengai lo ti ringotin kalo changa nei thana chuan chuang hena chuan naktuk jing dar korik ma in police station alo kalangche atia kan kalsan ta a chuanga chuan ole kalo kal khopang lawyer kan hi o min mana chan tu po umlo police te hi kalau lo ati pung punga ma se nei thana chuan angai thalo shim shim constable bula chuan heta hian naktuk jing thleng duty angche ti in kan kalsana motora kan luta nei thana phone ron ria minute ni vel anin biak nu chuan ada a muang chang chuan kan kalta a nei thana chuan laram siama thi dan kha ka ngai tua ma ni in ti hlum ang ema chuan in notebook mi te thi dan kha ma ni in ti hlum fe kan ni boka tin notebook a date is ya ni kong block na unlock son ni ya che khan an thi vek bok mak takani eng ti kong zong emo tak chuan heng mi thi te hian in zom na nei vek ti na ni laram siama kha ultrana akwal ni che khana thia chu tiang bokin vo in khan hello chuanga hian ultran ain siam chop vele boka ama po hi angai tu khop mai rampui thil hriat chualo inai ne lo mo han ngai to chiang le la thil dang hriat chobel han tumte min pui thei mai thei sin min pui thei nan han ngai to le te atia ma se kai chuan sar ka hriat zong chu ka hril vek to che abak chu engma ka ti lai tak chuan kan chuan motor ma tak chuan chuanga chu aron tlari dup maya motor dar thalanga chuan thi sen aper chuai boka kan phuchiang dun kher mai motor chu nei thana chuan ati dinga ka hlau lu tuk chu ka thidang tre phiala nei thana chuan motor chu han lo omang che atia achuaka chuanga chu ava en chenga amit alaming ko wuzua ti chuan police dangte afona ruang chu postmortem turin an phur lem ta chumizan chuan zan khua in police custody a chuan ka oma kamu hi lo shrim ei thana suwa tok zinga chuan DIG chuan aruma kauluta DIG chuan enge thilom zia eng thilne thlengta hi atia nei thana chuan englovania sar he case karin phak pakin amakani sar chuanga thina le laram siama thina hian inzomna annei ani atia DIG chuan engmo enge omzia atia nei thana chuan rempui notebook pek pa chuan enro ta khan notebook a hming om zong kha rempui ni zana soi flyover a ultran in siam chop te veka khan ni kan police record a landan chuan khang mi te zong an hming zon thawa de ta zia nia che khan amal te in an thi ani atia DIG chuan en mang helo chuan nei thana chu peleta nge ti tum atia nei thana chuan sar he ke si ka chui zui zela duani min phal sakro atia DIG chuan a thailo he ke si cross vat zokro minister in foi tam minan phona min hal hnom to lutuk ati lai chuan constable pakhat alo luta postmortem report aronda a postmortem report chu DIG chuan nei thana pek pa in kha in ta che postmortem a po mani in ti hlum ti in ain zia kha he ke si cross vatang che atia nei thana chuan ma se sar he ke sa hian thum thup awmalom kati tak
ka chui chuk mang atia ma se dig chuan a theilo ka ti chu milo zoite atia athova nei thana nen chuan anin zui chuka interrogation room rempui omna mek ruma chuan anin zui pheita a ma se dig chuan a theilo ka ti chu milo zoite atia athova nei thana nen chuan anin zui chuka interrogation room rempui ommek na ruma chuan anin zui pheita a Nathan season 2 episode 4 ziak tu eron mal som dong zuala Utran chen ni na zingalo ni a Daria lechan velani kamna interrogation room a chuan Nathan ale dig an lo luta kama chuan an ron thua dig chuan he case close ani to a thiam lo na eng mai nei lo ma ni intu hlum nge yan ni e chuan thil pakhat voi khatma Utran siama ma nia lo kwal an omani pain an number lo la thato song che hei I buai pha shrap chunia tuna chuan ina I ho thei to ang Nathan vatha ro o atia Nathan anen chuan motora kanin zui luta kan tlan ta a ahma zana tanga kalamut mi lo wang chuan kamuta chuak ema kan tlan lai chuan kamu hil mana ka hale chuan kan in kan lo thleng ther to maya Nathan chuan kan thlengta e hoto ro in kol thala film khur o atia ti chuan min kal santa a kanin chung kalu chu bang ka ngenga ka phone ka han ena richa ta chuan voi som nga vel min lo kola message za chuang min lo thon bokhi lo ni a ka ril ru na lutuk chu ka thil ton zong zong tangai tu chungin ka thap homa a shom mani kain bual faya pe lo le phu lo tak chuan kain siama office lampan chuan kain khal phaita a richa tan min mu vele chuan tinge ni zan ka koli lak lo enge omzia I tha ti in min lo zot ngala ke chuan engma ani love ka chaw devel homale ka tia richa ta chuan coffee kan indun lockdown ni atia ma se richa ta ka mu chuan ka ta achuak thlak zel mai sia editor nen chuan meeting kan nei dona ka kal photange ti in chuan lam siamin ka kal santa a tlaila maloni a ka hopa chuan paisa deposit ka du wangin flyover bula SBI bank a chuan ka vakala ka zo fel pona ka chuak chi chu richa ta chuan min ron kola hello rempui tinge vo in khan ka hlata iom charchara arantia ke chuan a englo ka chaw ema kamu ta fulwa katiba nuai ma richa ta chuan thilti sual ka nem ni tinge min biak thadu mi alwa ati mol lai chuan richa nakina kalo kol ma yang che ka buai katia phone chu ka da ta a phone ka da na chan ber jok chu ka thil mu mek chuan min ti hlau thon wangani ka ma zona flower a chuan ka hlau ange in tlangwal pani hian lung chu an lo da son le meka ka vapana chung tlangwal te bula chuan thian te u heta hian Utrana kwal phal ani hleinem khonga takin pangai takin training pena jok vakwal ro ka vati ve thuai maya pakhat jok chuan engwang chuan mo traffic police ni amni atia ke chuan vin takian traffic police ka ni ka ti khelo helaya hian Utrana in kwalani chuan in chunga thil thalo a thlengang ka ti top maya soidan vak ka thiam bik lovani an pani chuan min ena min noi vak maya pakhat jok chuan ole kan enang chu kan han kwal photange o I thu lo ve mai min lati zui ka hlau thong ema thian te u khonga takin ti su ka tilea pakhat jok chuan ani le ka kwal lawanga kongpa ngai tang hian kan tlananga min lo zui vela ati vela ti chuan an kwal loita a ti ngai na dang awm to silo ka phone ka phora an motor number chu thla kalak sakta top ringota anila chuan kan motor number thla ila velamo kha laro Facebook ate postla min ron tek ve nge la thang an lati hama an tlan zuita a rang takin kaipo chuan ka scooty lam chu ka panta a Nathan ate station lam chu ka pan ve ta top mai ni
nei thana chu office a chuan avei kol charchara ai ngai tua na sat mel ema constable alo luta sar hei ASP rin oman lo perotia ti pa in file chu apea constable chu a chuak le ngala nei thana chuan document vela en lai chuan mi pakhat hi lo luta Dr. Joshua kania larem siama ruang le lower vanal chuanga ruang postmortem tu kha kania thil soipui du che kanei ni aron tia nei thana chuan lo thuro atia doctor chu a thua nei thana bula chuan postmortem result a kha chuan ma ni intihlum a intia adik ngei bok ma semak deuh mai chumo larem sanga shoka khan ser a oma chumi ser chu use pani chuan lawyer chuanga ruanga pokhan chu tiang che chuan a shoka tho ser om ve a Yusef thoni ti pa in thalak pani apea nei thana chuan thalak chu a en wanga amak hle mai atirengota doctor chuan ka kalange atia akal sanjoita a nei thana chuaka DIG chuan nei than engfal nge iken kha alo tia nei thana chuan sir lord thina chungchang vel asoi jo ma chuan DIG chuan nei than cross vek ro ka ti kha he case atop to minister bula po ka soi vek to atok alo tia nei than chuan masasar lawyer thi dan le laram siama thi dan khamak ema inzom na engema tak chu a omalom atia DIG chuan lawyer nu puipo thu kan jot fi to a apasal khan ba anga ema loan apu boka arul thei silwa chuwang chuan abeidong lutok chu ain ti hlum ta ani ti in asoya engma soi beltur omlo atia nei thana chuan sar khalai flyover utrana kwalte zongzong kha an thi zelani engemo in thup chu amani atia DIG chuan nei than engma omlo utrana kwalte kha thi poni se an chungten engma anron report lo ka thu hi zo mairo pending case tam taka oma chungte chu boy pui jokro atia nei thana chuan isar ti in akal sona chuti lai tak chuan DIG bok chuan e taka nei than rempu number khai nem aron tile a nei thana chuan o ibedu omni atia DIG chuan du love dili tangche ti chuan engkim theimil vekro atia nei thana pot chu noi reng chuan akal ve mai boka chuti lai tak chuan rempu chu alo lu thuta nei thana chu avapana sar kha flyover khan mi pani chu utrani nan ko lui le tonia aron tilut chiama DIG chuan rempui lo thu potte alo tia engani le ta rempui an ti zui zata rempui chuan sar ni chinde lo khan utran in siam chopin tlangwal pani te chu an ko lui le a an thi ve nge yang khongain chan ro atia DIG chuan vin cha thian kan thil ti tur mishil kan ngai lo he khesi top to ati tamaya rempui chuan masasar an thingei dona sin atia DIG chuan CID iniem ni commissioner iniem police iniem he thil hi lo ngai tu ve chiam ngai lo police ten atok to kan ti chuan atok ani mai ati ta shep maya rero na tak chuan rempui chu chuaka DIG chuan nei thana bula chuan nei than itrian no so va shil fiaro atia nei thana chuan rempui chu awa zuya rempui loading te ihim jok nan in ro to su kan ti mai ania kan ven him du wang chelom atia rempui chuan min ven him in du mo nang pen ishiat veka sar tinge nang po hian min rin mi alwa tinge kai chau min ven him in tum khang tlangwal pani te po kha an thi ve nge don ti te chu ishe ve thawam sia atia nei thana chuan rempui ka senior te thu ka zo mangai ni min hre thiam ro atia rempui chuan I senior thu chu zo mo ro engma tiloma la ke ero ka mai mai haulwang atia kalatum chu nei thana chuan rempui bana chuan han fuana tlaidar nga a local leng che DIG ho huna atia ti chuan rempui chu hota a tlaidar nga alo ni a rempui po chu alo thlenga DIG po a ho to a nei thana le rem oma chu rempui shwai chon utran a kwal tlangwal pani te chu an motor number rempuin thla alo lak sak mang chuan zong turin an chuak ta hloma
reilo ta hnuah chuan an hmua vanei thlak takin nei than te tana man ol sam le zualna turin zu an lo rui em a nei than te chuan drunks and drive case in an man ta a station an thlenno chuan zandar sari arito a chu mi pani te chu in hnuaya dak sel chungan khunga an hming chu moya le sanga ten ni sang zok chu arui em a chuat laia chuan amurenga ti chuan nei thana te chuan an kalsan ta a in chunglam control room an chawa moya le sanga te omna dak sela chuan cctv an vua nei thana ten control room atang chuan screen lian taka an lo en vereng boka pona rempui le nei thana te chu thingpui inin an ti dun mal mala chuti lai chuan dar som pakhat le achan ve ani constable pakhat chu man mo tak hian ron tlan chuka sar thilmak deuh mai a thlengania aron tia nei thana le rempui pot chu an tlan lut ve ngala cctv chu an han ena ni chin zoka chathla sanga zok chu adinga chemi lo hian banglam amel renga moi ero tui takin amuthunga nei thana le ren omale rempui le constable pani te chuan mit khap mi lo hian an enrenga chuta sanga chuan moi lam apana moi chu arek ta vak maya moi chuan atlo thal topa ti chuan anin sual ta buan maya nei thana chuan constable rang takin chukula zu khong wat teu anin khoina palange atia ti chuan an chukta a sanga chuan moi chu re pa in orap thak zathian engwangin nge kha konglaya khan in kwaloya atia moi chuan sanga imolami min thla watte atia ma se sanga chuan a thla du lo moi chuan sanga chu a hneka banga chuan alute avatau tira apet vaka ma se sanga ero chu na ti om po in alang lo room takhian moi chu amel renga nei thana chu constable hoten chuan andon phone a sir dark room lu na tur kong khar ber hi kan ho thailo aron tia nei thana chuan runa rampu hi lo ompui te o ka juk chukange atia ma serin oma chuan angai lo sir ka ju chuk zokang atia azui ve ngal ta thawa nei thana chuan dark room lu na kong khar pui chu atlo vaka atopa chuan atlo chethei ta rama sel chunga chuan moi le sanga te chu anlo in sual chara nei thana chuan chabi kha khonge talai hong wat ta cheu ativin hlor to maya chabi chuan tala chu honan tuma an hong thei reng lo maya an rak chel chul hlom maya chuti line karen alaron thimzui kol phejok ti lo chu eng tang om lo police te chuan torchlight an ona ma se a eng nep ema tala chu an hong thei silo sangala chuan moi chu a hnek sia maya a hnek hlum thei tak nial don hontuma an boi mek lai chuan sanga chu a tho tuta cctv mazona chuan avadinga control room a ommek rempui chuan chutia cctv atanga sangan aron mel kurmai chu a hlau nge mai nei thana chuan rempui chu a phone a rempui inge thleng I thaim atia rempui chuan sir min mel rengania min enreng mai alo ti ve boka sanga chuan ka that vek ton cheu in vain ati tamaya rempui chu hlau khera mai nei thana chuan I thaim ati chul maya rempui chuan sir tha min vovania min en char bok alo ti ve boka moi chu thi nuang hian ron bok wak phaya kapu min chanru khongai takin ti in aron trap tuau maya nei thana te chuan an lo pota ma se sanga chu lo phain thim zinga chuan moi chu anuk phai ta dai maya boruak chu are ta thuap mai chu vele tala chu ari reka anhan en chuan alo in hong reng to maya rang takin an luta torchlight chuan an han chun kuala ti chuan moi ruang chu an chun fuwa an phuchiang hlom kher mai kil khata tang chuan min pui sham ru ti ri hi an hrele ta a sanga lo ni a alo thu sop nuai ma bang alo ngeng boka lau mel takhian alo trap zek ma nei thana su vakal ngaya constable pakhat chuan sir vakal ngai su a hlau omania alo ti khur dur tura nei thana chu sang ma chuan avakun ngaya sanga chuan trap chungin sir min puiro atia nei thana chuan
lungai su engtin mai om lawang atia rin oma chuan Nathan film khoro ati lai tak chuan sanga chuan Nathan chu a bo tluthuta a pistol lak sakin Nathan chu tinta a ka that vek ton tuma ka zu lawang atia silai chu a muama ama le ma chu ain kaplum ta der maya atuk zenga chuan CCTV footage sa zan masalama thil thleng te chu DIG chuan alo ena Nathan bula vakalin enge thilom zia min hril fiate a hantia Nathan chuan sar heng mi pani te hi drunks and drive case in kan mana achan chu ultrana an kual lui leni SBI opposite flyover khan an kuala ahma a lawyer le larem siama thiang bok khan ati lai chuan DIG chuan DCP Nathan kha thil ka soito su case ka close ani to katian nilom ni atia Nathan chuan sir he case a hian engemaw thilmak tak chu omani anma ni control tu hi a umalom atia DIG chuan atok to he case hi atop to nizana po kaphalna lalovin dak sela heng mi bani thei lo ta anin suala ma se eng main tilo ti chuan pakhat zokin athrian pa athata in omlai rengin chota imit muha nge pakhat zokin silain ain ka phlum le a ama pon ima a nge I omlai rengin lawyer thiboka minister tebula enge ka soita kang min hrethiam te interrogation azo ma chu station a hian local to ri sungche ka ni chung suspend ni ati tamaya rempui soive thung kareru chu anuam thei thlot lo kami kha sangan moya soisalai te anua sanga ain ka hlumlai te le sangang chiang taka min enlai te chu kamit ngei khana musia a shom ngei mai jing dar ko vela chun office ka thlenga risata ruma kalut tlanga risata chu loadinga e he rempui tingei mel chu itrapelo atia kain sum zo talo risata chu ka kuwa ka traphom homaya risata chuan office route to fa min hruai chawa coffee kan induna risata chuan inge omzia relu ha nei nem ni atia ke chuan neilove kanu jin sia ke ma chin ina kauma kalung aleng ema chubaka kan na hi a thak sia ka chaw emani ka tiringota richata chuan kalaka hian zep inem ni mi in anjui ru chenge enge ni enge votui nei jok atile ta a ke chuan chutiang ema omlo ka chaw dewa chu jong chu ni mai kalo tia richata chuan paper ron phorpa in khale trapto so atia ke chuan paper chu lak pa in enge nia kalo ti huwa richata chuan ihreto na nge SBI opposite flyover accident lengta kha khami article zia khai du ni lom ni ei a report kim chang le information jong song ka zon khom sak che ni hi ka senior in min ron phona ka kal phota nge ilo chuk mai don nia iman huna atia min chuk santa a ka valom takem ka thil du ber chu ka muta paper chu kan en kuala ti chuan in hnuai lama ka chuk veta a vani thlak takin report a chuan visual te I flyover accident a boral ta te address alo in zia khlau maya apasal ming polo in zia ka zothan puya ani ti chuan man mo takin ka manager pula kanuam sam lo ti in ho ma kadila alo phal ve hlau maya zothan pui te in lam chu ka pan hnala kongka kakika mi pakhat hian alo honga ke chuan puzo than pui ani em katia chupa chuan oni e atia ke chuan reporter kania RTO Times of Mizoram ka thok meka article ka ziak meka thanga ve liam ta a SBI opposite flyover accident lengta khami chungchang kha ka ziak dona katia puzo thana chuan lo lu dro atia ti chuan thingpuite kan induna puzo thana chuan zuate hi kanu puyania kumruk liam ta khan kanin neya chung ko hlim takan ni thin kan fanu po hi kumnga chawni khamizan ka holam khan kanu puile ka fanu de kha scootia in phurin an hoa ti chuan in lampang ka pan lain SBI opposite flyover khan kanu puilo le tang chu ka hmuwa abula scooty alo ombok ka fanu ero abul ke akalna bula
kong thar an siam lai me ka chuan alo tla hi lo ni a athi ti po achiang hle kamang ang ema ambulance ka phone a reife nuwa an lo thlenga ma se damdo in an panpui lain kanu pui po chu athi veta ni police te chuan tlan chak wang ti in case an ti topa ma se kanu pui hi atlan chak ngai lova angam bo kheklo atia atap zoi maya ti chuan reivak lo ka ti pui le nu chuan ka chua sana nei thana ka phone a in muturin ka som ta a nei thana chu lo thleng fata ke chuan suspend ni ti ka lo hria keima wangani sia apoi ka ti takset ti in thupa ka choya nei thana chuan apolo ke te chu suspend hi ka ni deuh reng ma ma se investigation chu kala chhun jom tho atia ke chuan kha flyover kha a document le report kim chang ka nei to nia ka han tia nei thana chuan flyover book mo ilola boy puya atia ke chuan thlanga liam ta khan so flyover son visual te le afanu kumngami anjali te chu scooty in an accident a an boral ve ni von khan visual te pasal puzo thanatina ka vakala anu pui chanchin te minlo shrila ka han tia nei thana chuan du doctoro engma omji om chung lo flyover a utran siam choptu te thi dan to kha thil thleng pal mai ni atia ke chuan lungoi lo takhian ma se sar nangma pon an thi na hian inzom na nei itisia ka han tia nei thana chuan thil thleng pal mai ni ti in min changa ke chuan ni le ni zana thil thleng te kha enge omzia ti in ka zot le a nei thana chuan drugs an ti wang so ka ni kha abak omlo ente rempui he khesa hian in rol ve to su inga even via wama se hetia nangma a ichuizel chuan atopa police ten an ring hlel chenga tua thattua an pu dai thai chania atia ti chuan thinrim takin min pui don lovani chuan keimain ka chui mai ang ti in lungni lo tak chuan ka chu san ta a ka holam chu ka rilru an sual noi maya thinrim na in ka khata flyover lam chu ka vapana eng tak thleng thin angmo ti hriat ka chak ti hlat maya ka thinrim laklo boxin en chuan eng te hret nge thleng ti hriat tum chuan kong an block na lung chu kala son ve ta a ti chuan keima nge chuan utran chu in siam chopin lungpo chu da thale talo chuan ka kual ve tangata kan tlan le tur chu ka scooty chu anung thei ta reng lo maya ka chuka ka kik vak no chuan aron nung ve le mai boka scooty a chuan ka chuang le a ka hnunga chuan mi an ron chuang ve ni om takian scooty chu a hniam sui maya inga vak ka ngai lo chu ta ka hota a in ka thlenga ka in buala ti chuan chote ka ya dar ko vela rik chuan ka muta a ka muthing ma chuan richa ta chuan min ron teksa I love you ti hi aron thona nui ver chung chuan ka mu hil ta a ka mu hi lai chu ka har thut maya karon chunga kalo reng lo khalai mun kha flyover bula ngei khan ka khum nen kalo chuni in ka thowa ka mu mang ni se ka ti ngei mai kain sik vaka atak ngei ani si ka ma zon chu ka pan phei zela ka kebula chuan balloon hi aron lir phaya balloon chu ka chara ka hoi chuak le che chu mi pa hlir som rol vel hian milodin hual tamaya chungmi te chuan wailam an mel veka an kun vek bok an mel te chu adang veka chumi te zinga chuan lerem siama ler chuanga sanga le moe te po ka mutela ka hlaulu tuk chu ka aw vaka ti chuan ka tlan chia thui fe ka tlan chiat nu chuan ka hnung lam kan hoya an lo bo le vek to a ti chuan scooty pakhat hi aron tlana an lo hnai zela visual te le afanu anjali te ngei kha an lo ni ka zon an ron thlenga min pel che chu utran kan siam chop na lai kalung da nok nge mai chu an suwa an thal ta top maya anjali chu kea kalna bul kong hnuai lama an vot thladaya visual te ero scooty bula ale treng thung kavapan naya visual te chu kavakuai hera alo thi nuang maya ka soi vaka ka pi harte ti in ka bemol mola chu vele aron meng thuta min ron rek tamaya ka that don chu ti in min vin vaka kamumang tang chuan thu chuak zok khop hian ka har chiang ngei mai ka tholop hlop maya
in hnuai lama chuan thawm ka hria a hre tak chung si in ka chuk thla a ka en kual ve nu po chuan engma ka hmu si lo wangin let le ka tum chia chu visual te le afanu lo in bemol mot lai chu ka va mathut maya athim angreng viau nangin chiang takin ka hmu ani visual te chuan afanu chu alo poma afanu Anjali chuan anu khonge balloon kha atia visual te chuan inchung lama khian a omang hanjong ro atia Anjali chu ka room lama an tlan chawa ka thlan filmin min bual hu veka ka hlau em bok visual te chuan room takhian min ron mela dokana chemte chu ala a min ron pan phei tamaya tlan chiat ka tuma ma se ka theilo ka taksa chu thunun tu an omani visual te chuan min ena nangma hian ni mo ka fanu ne na min thatu chu ati khur khura ke chuan trap chungin nilo engma ka shelo ka tiringota visual te chuan khamizan khan flyover nuai khan ka fanu nen kanin phur ho a kual phalona khan anlung rem da sonin equal liani kha khalung kha su in kan accident a khawang khan kan thia sin atile a ka hlau lutuk chu ka khur chara amita po en ngam lo chuan mai mi ching chungin ka shelo ka pi ke kha chuan vo in chau khan lung kha ka da sonani ka kual ve na chan po eng thiu tak nge thleng ti hriat ka du wang chawani mi chuaro ti in ka ngen loma visual te chuan midang utran ho po khan tiang vek khan min changa ma se tu ma ka zu lo ka that vek tho tuna po ka that don che ati khur khura chemte chu min vontira chuta ka kut chu keima ti nimi alo hian aron kang vaka chemte chuan ka kut le lam chu katina ka ban rek chu ka zai tamaya anakher mai trap chungin ka shelo ka thini lo kanilo tak min kalti ro ti in ka ngen loma thisen achuak nem to si keima le keima kain that mai don ti ka hre dawang chuan kapi innu fa that tu cheu chu ka zong mu nge yang ka tia chemte chu ka thlau ta nge a visual te chuan ole ka ring phodang che naktu klaya min that tu hi min hrit lawani nga chuan nang po hi ka that veng che atia ti chuan abo daya ke ero chuata chuan katlu topa engma ka hrezui le to lo atuk jing kan har le chuan chuata chuan kalo murenga ka kut chu ka han ena alo thi phung maya chuata chuan chemte chu ala ombok ka phone ka phora richa ta ka phone a ma se meeting na au mek ti aron soya phone chu da mak maya nei thana ka phone ta topa kan ina local vat turin ka ngena ti chuan reilo te alo thlenga ka thil ton dan te chu ka hril ta feka ti chuan an in lama min hruai hota a nei thana chuan ei tur engemo min siam saka rempui I thale mayang ti khan tui devin lo ero atia ke chuan min ring tero ka ban kha keima zayani lo ka taksa kha athununa ni ka tia nei thana chuan chu tiang tharau ti vel engma omlowang I tho mai ni chu ti khan lo ela ka vain siam lo ka nge atia ti chuan ruma min lu santa a thil ka elai chuan nei thana te in chu kan en kola banga thalak in bela chuan lalrem siama vanal chuanga sanga le moi te thalak chu ka hmuwa ka en mek lai chuan nei thana chu ron let le a ke chuan case ka ti top te ti sia tinge hek mi te thalak hi la kol sia ti in ka han zota nei thana chuan ni e arukin kala chui rengalom ihim nan le ilo inrol ve hi ka du lo wangin ka hril lo mai chelom atia ke chuan enge hriat bel inei ti in kan zop ngal zata nei thana chuan an taksa hian ser a oma chu Yusef vekani lalrem siama vanal chuanga moi le sanga tipo an vai khan an shoka Yusef hi om vekani nangma bika ipa su atemo ithil engama bera he Yusef hi tun nai maya mu inayem engthila po ti in minzota ke chuan nei lo kalo tia nei thana chuan engtin nge kan ti ta kang atinua nu'a ke chuan sar he khesa hian katel vea voin hian visual te tenu fa accident nia block lo phel tu kha ka hriat chuak nge yangai ni an bulvela CCTV te aum ve thawa engtin emo en theidan a omangem kan tia nei thana chu ngoi wangwanga
kalang atia ka zui chuak ve nga la traffic control room kan kala nei thana chu salutan lo pe sap sap loma nei thana chuan duty pakhat bula chuan RTO flyover CCTV footage in nayang tiro antia chupa chuan neye engtik ni mi ngai indu alo tia nei thana chuan Mars Nikoa accident a thlenga kan enfi duni atia chupa chuan khamenia accident khamo accident na lai tak cover tu CCTV kha achiat lai lo nia engma omlo atia ke chuan kha flyover khan kong dan na lung anrem kha tu emoni in accident thlen ni khana da sona chu kan hreduni kaloti ve fata chupa chuan kapi flyover pumpui chu alang thelo accident omna zona CCTV la chebox sia kan nei chun chu accident thlen na mun malam hret CCTV an ni a chu zong chu animai atia nei thana chuan CCTV in akovar thei chin chu a footage in la neyang tiro antia chupa chuan one kapu atia nei thana chuan wan oi pani te hi alaya lung in rem chin chia hian vailam le dinglam hi ashan ve fe in handa te atia chupa chuan Mars Nikoa CCTV footage chu nei thana soyang chuan split screen in atilanga nei thana chuan helai flyover a hian kong block na lung da son tu chu lelam screen a hian aron lang le ma bik donani achan chu turning point hi avala ve ema chuwang chuan lelam screen a onoi dang zo ka lotlan hi lelam screen a reilo te hnuwa ama chi aron lan le chuan U-turn asiam tina ani atia ti chuan CCTV footage su kan enta a ni somvel kan en chuan nei thana chuan lok ruin te atia nei thana chuan helmet sen khum hi minute khat potling lawaron let le ngal lelam screen a hian aron lang le rang lutuk atia kan han en chinga duty pa chuan sir number plate ani mi lo a number omlo atia nei thana chuan a bike nung lama khian anei lom lo en ching ro atia nei thana pok chuan min han ena pona lowa omro local ve ngala ni mai atia ka chuak ta a nei thana ka nga lai chuan ka phone a ron ri a richa ta message saloni a ma zanang bokin richa ta chuan I love you ti bok hi aron thona noi suk pa chuan phone chu ka da let le a ma serang takin thil ka hriat chu thu da wang chuan phone chu kan en le a I love you tia you ti lai ta ka hian richa ta hian you manglavin you ti rongot a mang ti ka muta a ama khan nei thana khan use ti sepi imungayam ti tunaya han ngai to chiang te tia min zo kha ka hret chuak thuta risata message sa yu ngai chu ka en le a ka hlau thong kher mai nei thana lo chu ka paper aron kenga hei hi lungrem lo da son tu bike number chu ni e a phone number nen atia paper chu kalak saka man mo takin ka hota a flyover a chuan ka vakal le a balloon ka keng le a balloon a chuan markerin motor number le address te a phone number te le a ming lalnun puya ti chu ka ziak thla a ti chuan flyover kong lai ta ka lung in rema chuan balloon chu ka ta a ka ho santa a ina chuan ka ho a ka thuai mai hian ka in hria a ma se visual te accident nia lunglo ta son tu chu visual te tharau chuan athat ngei don sia ka khongai lok hle mai phone ka phora zan ina thimai tur lalnun pui chu ka call china ma se milo chang le tu o chuan min fati phuchiang te kher em hello lalnun pui ani em kan ti chuan phone mi chuan ai anau kania Richard Zoming liana kani ati tamaya le lama mi chu tu dang ma ni lovin kabial pa Richard ange yani lau thong takhian hi u number mo katia Richard ta chuan o a phone chi a sim card ka man sakani hi nimin khan in thar alwa tuna chuan alola holo a ina ka mek engenia atia ti chuan thileng kim a chiang ta Richard a hian helmet sen anaya ti chuan a jacket po jacket sen ani chu tiang che chuan CCTV footage sami lungda son tu nia kan hriat po khan kor sen a ha a helmet po a sen ani a bike kha jiksar polani boka Richard a hian a u bike a kolmek thu mania min shil bok a poilut tuk ava poi ta kem ka tap zoi soya Richard nang ma hi ni nang ma ti vek mo lo nia ka tia ka tap zoi soya
Richard chuan enge omzia engchumo aron tia ke chuan Richard khami tenu fa kha ithani an accident na turin flyover khan an block na lungkha ida sona irem thale silova chuwang chuan an thi pha ta ni hi katia Richard chuan tutemo enterem pui engma khrethiam lo englung ma khoi son lo kha flyover kha chuan kanin panakong ani wangin ka ho thin nge alom ma se utran siamin ka kol ve ngai lo aron tia ke chuan ma se CCTV camera khan kan musi chelom katia Richard chuan kamini khan ka u bike kha khal har ema kami konga ka tlan lai khan ka mel hriat mechanic ka mulo maya kong le lam zo ka alo tlan me ka bike chu kanin khal thlenga ti chuan ka u bike chu siam turin akhal phaya kein a bike jok chu ka khala kan bike hi ain ang ve ve a kan helmet kanin thlenga ti chuan korsen ve tho a ha alom khapa khan ati thamaya enge ka ti tak address le number zong song tekha pizol te tharau chu kapito sia afamang an thlak takem Richard bula chuan tuna khongai om katia Richard chuan ka u in lua hei kala om atia khoila nge kativata Richard chuan ramhlun sauta mania ka hroina chikha luk o doorbellari ka wahong lokange atia ke chuan lauthok nakin nilo kungka ka hongsu kativak waka ma se atop tadaya phone kada a man mo takin ka chuak ngala Nathan chuan CCTV footage chu a enwang wanga thil hruat chhuat nei ni om tak hian a ding hluaya duty bula chuan lock dinglam onoya mi le vailam onoya mi hi bike number hi ka zoom chianga ain ang mi lo bike ain anga an thom no le helmet po ain ang veka ma se bike number hi ain ang lo om zia chu rempui address ka pe kha atik lo ti na ni mo avan poitak atia pona chuaka rempui phone ngala Nathan chuan rempui ka address pek chakha diklo atia rempui chuan ka hrialom address min pek kha chu ka thian pani atia Nathan chuan tuna khongai om an tia rempui chuan taxi ka chung mek ka thian pati in lama ka kaldon anin lam ka pan mek location ka onanga milozui mairo atia phone chu ada Nathan chuan pizol te pasal puzo thana te in lam apana puzo thana chu a hroi chuaka puzo thana chuan motora Nathan nenan chuan lai chuan kapu enge thilom zia khonge mil hroi don atia Nathan chuan kapu inupui te kha an accident na chan tu emoni in divider block alo da sona lungchu ada thale silova inupui le ifanu in phurte chuan an suta a an accident tamai ni in kan hria atia puzo thana chuan makti mel takhian Nathan chu a en tlok ringata relo tia Nathan te chu an thlenga an thlen rual de che chuan rempui po chu lo thleng ve a Richard te in lam chu an pana in lian takani a chhong rukvel ni in chhong ana Richard u te in chu a oma anan thleng chawa kongka chu an kik vak vaka ma se tu manan changlo Nathan chuan kongka chu atlo cheveka ti chuan in chung an han lu chuan chu in chung fana chuan Richard chu alo in khai zuar maya alo tal vak vaka rang takin Nathan chuan vapom beta puzo thana chuan thuthe ngala a Nathan chu an lona rempui chemte milopi vatte atia rempui chu chemte chu zonga chawkami chula in Nathan chu pe a Nathan chuan a zai chata Richard chu a him ta hramani rempui chu a hoi kola sar heta hiana om atia Nathan chuan rempui chu tiang lo su Richard hi kan hroi chu watangai atia pona chuan an chuaka puzo thana chuak ve don che chu anung lamatang chuan afanu Angeli onge mai chuan apa khongai kaldon aron ti tamaya ahoileta afanu Angeli chuan alonu iververa puzo thana chuan avapan hnaya avakua trap chungin Angel boite boye khongai omdaya atia afopa Angeli chuan khoya ma ka kallo ka zong char thin cha alo tia puzo thana chuan boite khongai inu ti in azot vele a abula chuan visual te tharau chu alo ding renga puzo thana chuan du tak i thamo ilo let le ni mo du tak atia
lau deuh chung chuan anu pui chu apan hnaya pizual te chuan enge heta hiani tia engwangin nge khapa kha inron chana ka fanu nen min thadasin engwangin nge iron chan atia puzo thana chu akuna atap zoi zoya khamini khan modu tak accident nin to ni khan ruwa asuna sa ema karon hotur kha ka fanu Anjali hian minron phona abad day anisi a thilpek min dil wangin dora kal tur chuan let le angai si chuti hunlai chuan traffic jama kha flavor bula nge khan katangani ruwa asuna sa sia kaman mo to si chuan nongrem chula sonin utran kan siam chop tarangot maini kathilti wang khan in accident don ti ka relok bik lovani min ngai dam ro du tak ti in atrap hom maya chuti lai chuan pon lama chuan rempuile nei thana te chuan richa ta chu ti har an lo tum meka nei thana phone ron ri a traffic control room duty aloni a sir kan mu chuak to e divider block lo la son tu number le address po kan hreto a athalak nen kalo thonang che atia nei thana chuan message chu an ena thala kami chu tu dang ni lovin visual te pasal puzo thana nge yaloni nei thana chuan rempui block la son tu kha puzo thana hi lom ka chaule watangai inchunga khian ala om ti pa chuan a chho ta daya chuti lai chuan visual te chuan apasal churum takhiana ena nangma wang hian ka fanu ka engkim ka khovel chu thiasin atharau hian a thiani ti po ain tha thiam lawani hi engwangin ngei ti atia trapur chung chuan puzo thana chuan ka ti pal atia visual te tharau chu a awaka puzo thana chu aleng lap maya banga ain tau chora Anjali chu alo trapa anu apa kha ti khan ti su alo tia puzo thana chu in chirna in akhata ama awanga anu puile fanu anthi tamai chu ain hotak zetani visual ten afanu Anjali alo thlem lai chuan puzo thana chuan tuk verlam apana nei thana polo thleng chia ma se azuang thlaman lei a thlen don trepa chuan muang chang hian a thlok del dela leya chuan a bok thlopa a thilo na engma potwalo nei thana chu arangin aron chup ngala rempuile richa tanen chuan an pathumin puzo thana chu an en renga puzo thana chuan apan avai vaka Amazon chu enin nilo min kalsan chu zualte lokil ro atia visualte le Anjali te tharau chu mongchang hian anron langa nei thana te chuan makti tak hian an lo thlir renga visualte le Anjali chu an kalsona Anjali chuan anu apa kha alo kalve donim ti in azota visualte chuan ipa hian na anga lutuka nakina alo kalve mayang atia anu fa chuan zoi muang hian anral tariai ria nei thana rempuye richa tale puzo thana te chuan ngoi rengin an en plok ringot mayani